pon lama chuan oman lo takin tin assistant chuang takan of chuaka ma se tu man lo lo chuata chuan miss jiangi file thlau te chu assistant chuan han changa ti chuan in chung lama chuan kon lu lia miss dosen tu ma pon a khan kam hu lo mai ma ko chu he hang document te hi lo ama tin miss dosen chuan rang takin document chu a han la a han en hal ta wata chu ta le hi chu miss jiangi contract we pui lai khani hi atita moi te lo ve nga kan thu se song kha a khrian ni lo mo an ti chuan assistant chuan ani nge yang entinge kan ti ta kang le an tia a ha dam tak khan lo phun me te tuna chuan thilpoi mo ma sa hi kan ti phutangai ni thilpoi mo ma sai kan han ti phutanga chumi hnuwa chuan a hnena chuan kala in puang zok don nia tin soi ni tilai hem miss jiangi po chu a kon le le a tilai hian helai me chunu hian heu yang hatinge eva lo thon mel via hil dik lo omem nia a han tia miss jiangi chuan chu chui boina tu om lo ve i boina chu boila atoke an ti chuan helai nu hian ani mo ani chuan a thalom tin a beng be vel chu a han tinang deuh theka chu ta le he ka beng beng hi i mu to nga em mer me ti o san tia awang te me nia a moi buk si chuan chiang chenga hian he teng hi atam lo nia a han tia chu ta le a ko te te chuan tun ma he tiang beng be adon lai khangai to chuaka chu wang chuanin tu beng be ma zok zok kha chu alim ani ngei don ti kha a khathiam the ta ni hetila hian henu hian a soi chun chom zera miss dosen hian a du sakso to yo ching ka khia engam tak man roi mang the ni lo mo an ti vera sta miss jeng chuan ingai dan mai ni chu chu tiang ngai dan tik do nei don ni chuan helai huna hian na tho ve ang hi akam don lo nia a han tia chu ti mo a poi ka ti khop mai ma se miss dosen chu hian min ban theya nang hian min bangu the le nem helai huna hian manager ma ni la tia han se lai chuan miss jeng chuan ilo ve helai office a hian thil dik lo ti ni chuan ka ban thei tho chelom an ti ngal bata ma se henu hian moi te min thik deu ni lo mo miss dosen chuan min kovin ka khia ka va ka lenge min lo thi ka ni chuan ti va kai nom lo ve tin akal ngal de ni hetila hian miss jeng chuan ni chin dewa a thil wangai thla khan ngai to le lia assistant khan beng be chu ain ang che che ni hanu kha ani mai lo mo halo tia miss dosen la khan nam doin lama va kalula a gai le gai lo the vate sula chu tang chuan engkim kan confirm hona ma kan la don nia tia asoi lai bel ka ngai to chuak de we ni moi te ka khathiam ta chen lin khan kha beng be lem kha abea ti chuan ka beng be kha emoti in a thin lung ne dana ngai to ni mo kha lin ni khan bo man na alo siam ni kha mole ti in chu beng be a mu tong chuan thila khathiam ta ve ka ni ole lin chu office to ma chuan a kon lu ta miss dosen min mu tu na ineem nia a kon tia miss dosen chu a kon hoi chuaka zoi mo chuan beng be chu a kon phanga ente hi i beng be ni lo mo ka ma nu chen oma adita chuan oka som pakhata khania zana nia me chi pakhat ko ma kon lu ta chu nang ba hi niam anti chuan a ko te chuan so beng be so ka beng be ang chi chi nia ani chuan miss dosen a son so beng be chi nen son in lai chin na ro siam pui ne mo katan chun hun kham chang thata kan hi tin tuna abeng be lai nen hian alo in an si wangin hun ram changa la ka tom ta ni tuna po hian min biak dana tong hian in a fel mel veo to so beng be su ka ta ni tia ka sei phei chuan katan mal som na ani rangot don ani tia ngai to lai chuan miss dosen chuan local nai lo ente che beng pe hi ta niam tin thadeu chuan a kon soi le a lin chu vakal naya miss dosen hian kha zana me che sol pui kha tunge ni ti kha do ni mo chewang ni don hi ke ma nia ang na chan beng bela chu katang che ni le ngala yang pon ni se hi ram cha ka lak nge ngai ni hi tu man khalo to pang le tin ngai to wang wanga sta kon ton chota o miss dosen kha ke ma ta nia ne kha me zana i rom local ha ke ma nge ka ni tina soi chuak ta hol mai miss dosen chu kon tho chuaka nang ma chu ni tak tak mo an ti chuan ke ma ka ni ati
chú ta lên Mr. Sen chuan nát tặc mày cho nó mai à bên ngal ta thóc mày khát thiếm lâu khóc mày Mr. Sen chuan if giặc lâu về khát tiếng hắn các khuyên là vin các cô mày lâu đồ các cô mày lâu mu mo ít thiếu tên ông tặc này in blackmail na này chú vàng chuan hệ khóc bụi trong hình nọ chơi nè hệ company appoint ít học tổ ngay là vàng thì ta đấy mày ni lo Mr. Sen chút tiếng ni lo nia anh tỷ lại chuan assistant chuan kala lo có lẽ bốn mà chưa lẽ anh tỷ cái mà cái ni lo nia tiền anh ava enga engei soi anh tỷ chuan khá mình giờ này hôm mà lo có cái mà cái ni lo anh tỷ chuan khá beng bê khá cái beng bê này anh lo bốc cái beng bê hết chút điểm anh khá beng bê khá chút tắc zo cái này hay cái chút áp bật những cái này reng lom tiền beng bê bật những chuan phora Mr. Sen chuan đồ thì soi mo các tiền khăn mình bung mình tung về đó mà even dám lâu về tiền ăn hao gì đó là kinh pon mà quay xuống hai cô anh tỷ chuan nếu đâu Mr. Sen các thiềm lỗ này tiền ngày tầm chuan đi ra mà sẽ pon là mà chuan anh quay xuống thâu này hay thì đây hiện Miss Giang ở chỗ office mà chuan còn cái là chỗ ta security bắt khởi dọc chuan Miss Giang ít tháo mồ alo tia muốn nào bắt tiền chân chú anh nghe đây muốn này còn tia anh tỷ chuan helai muốn thọc tàu hay mình transfer cái lom với nó trong xuân ní tiền là mặc anh mua gì đó là email hi anh tỷ anh chú vào văn lom về anh tỷ chú ta vào cái này rồi tết chuan khá mà nó bên bên mình bê khá mình to về tiền vào rồi đâu xa mày tàu lúc là về anh đâu tỷ chuan đầu đó thì xoay nhàng mà nia cái anh chiang tàu rồi anh tỷ cái tiền design khá vang box ít lỗ ném bộ anh mình lỗ không khuyên ít lỗ bộ là lấy thầy là vắng cho vắng chuan cái tiền thì cho mình phải tàu lỗ lắc cái đồ này tiền nó bé cái trong chuan cả chuan phora khá hi cái cổ lệ tăng chế anh thì chuan tiền chân chuan cái tiền cái mình bé lệ tăng ai thầy ném khá thì phải tổ chức hắn cái lỗ có khô là cùng chuan cái lỗ im bùa xây đom cho vắng chuan thì tiền mình còn lấy ngay đầu tiên cả chu bé lệ tăng tụm mà sẽ mình riêng cái chuan như đầu cái tiền thầy thì ném khá thì là vàng khan ít hộ tấm tắc cái khô là tao sẽ tấm tắc ít tổ thì cái kia u nào em câu cái này anh dừng lại trong quy định bọn ngay bốc cho vàng chuan cái tiếng thì lúc bẹc mình tổ lúc tục thốn nó lâu đồn rồi mà tao chú có thấy đâu này cho vàng chuan cái cát bẹc sẽ hi bom mấy họ ăn tiệt tiếng chân chuan cần bản hình cả cái chuan em mà dẹp từ hôm chuan hay ném em cái tiếng nghe mình bẹc lên thì tụm tất à company thì chuan truyền cho tất cả những khá tiền aku được vận chuan bẹc lên chu hàn tụm heti lai tak hian Mr. Sen kha akon kalta inthilingen tia akon tita chu vela am kutin von na chun thlang hala wata Mr. Sen chuan kal hnaya inthilingen thlenga akon tileta englonia Miss Jiang hi amain thil kalo petowa tia han suidon chuan Miss Jiang chuan engmani lo akon ting hal wata tun main in lo khatoem nia anti chuan ani hi unau patiang chinania avangin he company hi kalo mel khiat pha tia han serai chuan engmo enge siom je chu han ti chuan tiang chena chuan Miss Jiang in hian kan te tong loin khato kan nia kanin kong em ya pon lama pe chun unau pa tin min ko thina chu tiang khop chuanin kanin nela ma sen hala mai ro kan ho tunu ni wangin anel dan to ke polo thiam don nia tin an soya chu ta Mr. Sen chuan anh chú lâu có ngõ tiếng Miss Jiang chú bỏ số là hàn tuma Miss Jiang chuan uno patien chen nãy cái nào chân cái ta cần cái tụi nó nhiều tiền hàn khởi trọc trọc cả mà xem Mr. Sen chuan răng takin in chung là mà chuan upload lụt tăng hà lên nè chú ta Miss Jiang chuan in chung là mà anh thlen hồ chuan in thil nghe địch lâu mà in cái tiếng cái tiếng khan mình bỏ lùa mi tập mua lại chuan company lấy chín này thuộc tuôn cái tin này khá hàn tiya Mr. Sen chuan kan panhin ka kan thupa wangin midang idu tu lo biak agam tinan hleinem mi te mit mo pomoi hleinem tin han soya nga te mo nga tinga chu tunai soya chu ba ka tiang chin nen te chuan te join khato kan nia kanin ka engmam hleinem a han tia Mr. Sen chuan i chiang chiamo inin ka chuan eng ang in le chin nge om han soi fiate thil pek te po inin pe ni lom ni tin han soya ta Miss Jiang chuan mặc tí tắc chuan enga tiếng ấy thì nó mà ít thích điều tuyến em nia hàn thì chuan thiệt lâu lắm bằng anh đâu bên mình cả chuan enga om chiang de win han soi phía hal te hàn te le
kan soi fiang e sei tuang khan te tongin kan loin khatoa in chung khatang mai kan nia pi phi chong ko unau paung cheng ke na ni chuan in hena do soi hi engma tong kai na ka khelo te tong in khato kan nia unau panga en kan nia chu zong chu ni mai a han tia thil dang engma lo mo a han ti chuan lo ve chu zong chu ni an ti ani chuan a tha chu ma se thil pakhat ka han soi nge tuna hian anin taka chuan ipasal kania ipasal kanina angin mi padang kutvon ani mo ambul ngai vomte khatiang angchi nupa tak ni ta se an kopui tenan thik tu angchi kha agem lo ni tin a han khel ta ni hetilai hian assistant chuan bengbe chungchang halo si ve chawa e bengbe hi kha lin bengbe kha a duplicate ani chuan original tak chu tu ma tak chuan an nei tinani inting kan tiang original tak chu ka zun mu ngai ni tin in chung lama chuna kon ta chuta security ho chuan secretary chu kapu chu bai le tin an lo welcome secretary na beng be ken chu tiang chena chuan han mu chuan amit ala ta zam mai chuta hoite kapu kha beng be ken kha bing tian design khan lo mo a han tia ni e ifrelo inting ifreta a han ti chuan amai khating kha keman ka le lom chuan khatiang design kha le tu mai om lo sin kanor ma phei chuan le tu tang om pu ka lo a hlu te mai nia a han ti chuan ani mo kha han en chiang chin te chu beng be suin han chuan hi ain ang tak zetem nge nia ain ang lo zok an tia tiang chen chuan han la han en chianga ngoi te ain ang che mai hi ke ma ngin ka le lom enting ku ta hin rom de the enting e nia ale lampang khoyang e a han tia ichiang mo khoi mi nge le han sei khalte a han tia hetela hian in chung lama chuan Mr. Sena chuan engkim kan fin fi effecto he beng be hi ka ro ma ilon hu chia khami san khan ka ro ma a ro kin lo kala chu ni lom ni thilti adi kem a han tia Miss Yang chuan ngai to fangwanga khami san khan zu ka in sol tuka in thil chiang emo thleng le ti na ngai to ni chuta Mr. Sena chuan enga tingin pon mai lawa thil thleng dik tak chu sei mai la a han tia chuta Miss Yang chuan ani na taka chuan kha beng be kha una patiang chen min pe ka nia enting e ro ma han om de thei ti ka khami lo mai moi te ain ang te po lo om ve pal te po ni mai theya kha chu midang ta po lo ni thei mai thei sin a han tia ichiang amo an lo ti chuan Miss Yang chuan ka chiang amo chiang lo mo kha mi jang khani ro ma om ha ge ma khalo ni po ni la lo ni lo po ni la ke te chu inu pui ka nia enge boina om vak chu ngam ni nge nia in then lampang te ingai to zo hem nia a han ti chuan Miss to sena chuan rang takin aron kwa nai hala nai tak chuan an han en de to wang maya Miss Yang he longai thlang che kanin nei chung chang kha sei boi ngai lova a topic kha thak lo la kha me zan thil thleng ka min khil la ka do ni chuan ani na ta ka chuan nu pa kan ni nu pon company han kan om don ngai lova nang ma hin du lo poka ma se chu ti chung chuan kha me zan thil thleng ka chiang zo ka khret ka do ni tin han soya chu ta le Miss Yang chin ngai to wanga tuna hin nau ka pai ni ti khita se nau hi min ti tlak ti rang emo chu tiang ani don chun soi lo zok la thang emo ti te na han ngai to wanga chu tia angai to wang lai chuan te min an lo yom nai do bok nen a han om hle do thota ngoi te du tok tiang na thona huna kanom bok sia mi te minong palang e tin Miss Yang chuna soi ta dei maya soi chun zom mi do chuan in lama kan soi zom le jok don nia an ti chuan Miss to sena chuan a thalom ani chuan in lama kan soi chun zom le an tia pon lama chu tu min kongka han hong chi mai chu an ha thona me che ho zong chuan an lo ngai tha an lo om de thup mai ti pal to ku pu tin an le ta vek maya an lai hlom khop mai midang pahnih lo om po chuan Miss Tosin englo nia document poi mo tak mai Miss Yang lo pek kan tuma antia pakha zok chuan nia ke po atuin tu lo pek ka tuma chu wanga nia a han tria Miss Tosin chuan chuti mo kan thu soi eng lo ngai tha ka anti chuan engma kan hai thaman lo
kan lo thleng ve chawa engma kan kha thelo an lo tia nie Mr. Sen kan company chungchang thil pakhat sei du kan neya kan company ma lo son zel thena turin thil ti pui pakhat bo seila kan tia chumi chungchang chu sei pui che kan lo tuma a han tia Mr. Sen a chuan chumi chungchang chu sero turin hen an lo sei don nia kan hen ani lovin tin pon lama chun chu han tuma chuan lokin khatiang khan mi office ko ta mi thu sei lo ngai thato suang cheu a han ti chuan ole ka pu tin Mr. Sen chu pona chuan chuak ta ti chuan Miss Jiang chu kan kal na ya file chu rang takin a kon kal nga la tui chu ngai lo mai va chu hoin pani khan a han tia ole ka pi tin chu men han tuma elok mane jo jiang thil sei du kan ne ya an han tia Mr. Sen nen hian inin ka ga hin engom tak a ning kan lo khia chuan ama I office a khatiang khan a ron lut ani chuanin thila serious view tin ania hausat na engpoi nei ni chuan milo khilla kanin trampui zel don nia an lo ti ve ni ole ka khie engma thil thleng om lo ngai la me ni kha a ron ti chuan ani chu engma thil thleng om lo chuan kan lo va chuak le kha mai nge tin pon lama chuan rang tak chuan an chuak le ta nga la ni pon lama chuan hemi te pani hian songi pi chu ko oi lo top mai kan mane zo jiang le Mr. Sen te ingka ka hin engam tak chu om ning ka khatlat mai a han tia enga ti mo enga tinge chu chi soya a han ti chuan mi zong in Mr. Sen a bial nu chu mane zo hi khani in an soi thwina ma se mane zo hi le Mr. Sen kha I lo chik ve ngai em anin nai ngai mi alo tuna mane zo jiangi athara on oma ma se an pan hi anin nai dang khai do khriam tina han soi vela ani hi ago ka anu pui tian soi chu lo ni rang lo mo le an han ti velai chuan apia tong chuan an tu soi chu an mane zo lui hi khan alo ngai thave vek maya a benga vek khop mai chu ta helai min nu la hian Miss Jiang hi anu pui tik tak alo ni chuan le chu thop gai pu ka ring lo ngai to na sel tung me ni kha chu tiang em chu ni lawang tite an nai wa thok le to jok tiang tin nalama chu nang kal le ta ni mane zo hi po chu an mu hla tak chu na lo bi wa an thu sei chu na benga vek khop maya angai to na tikal thui khop mai Jiang tian hi Mr. Sena nupui alo niang mo ani thei do nem ni tin ameng phok na sa ta viau mai ole nakina chuan Miss Jiang hi po chu an ha tho to chu a thau zo to boka a han zimara ti chuan ho chu tumta ma chu ti ho tum lai chuan office a chuan mane zo hi kha kon lut ta hol mai Miss hi chu nang ni mo engi helai mun en kon ti tuma antia Miss hi chuan thil pakhat zo du chaka nei ni zo na ho te mai Mr. Sen nen hian inge inin lei chin na ka khadu ni a han tia ma se Miss Jiang chuan chung tu chinga tinga ka thena milo zuwa ama Mr. Sen a vasot me de che a han tia chuta Miss hi chuan nangma ka kon zot na sa che hi lom hle zok tu ne sin ani ni taka chuan Mr. Sen nen hian kanin ka ga hian tun ma tangin in lei chin na het tak mai lo oma chu nang hian ni ti che thi ka phal lo ni chu lova thil pakhat khre du ka nei Mr. Sen na agu ka nupui nen ti kha nangma te hi ilo ni mi lo mo an ti le chuta Miss Jiang chuan chung te chu enga tinge min sowa ama va zot la lo khil mai don che lom a han ti chuan ka zo na chu chang mai ro alo ti ani le kani ye ti tai la entingi ti chuanang an ti chuan Miss hi chu athinarim ta khop mai mai chuna beng hal do thoi me ngun devin lo ngai thate an ti ta Miss Jiang chuan tiang khang kut min thak ngamo I thil ti hi ti ma lo mo a ron ti let ve an pan hi chuan in how tan ta Miss hi chuan Mr. Sen hi base po to base to song che ani hi chu te tong in photo kan nia ala ka hian khatiang lam pangai to na khalo puhlek song chi khriamo an ti ya ma se Miss Jiang chuan ka khrie Mr. Sen na inin kau chu ing polo ni se chu ka buina tu om lo chu tiang chia chuan kanin kar po buina lo nei song che a han ti ve ta Miss hi chuan nilo ani bul nai hanum to lo la ka du ni Mr. Sen hi kal san la ka du ni Mr. Sen atanga hlata ka tuin in thil ngei du sei ro ka ti sakang che an ti ta ola chun zom chu episode le kan kon tiang lo cho hun lo changola kan kon ti chok le ba don ya